Ana purani hi nulatum rutak aniya. India rama Asiam thiam berni in lotling sa in apiang big lova. Anu na harsana tam tak tokin safe ro pui tak ni turin abeve a. Harsana topo in belovakal tlang mai trinin India rama Asiam thiam ber purani chanchin hi kan clear ho don ani. Ole video hi like in milau share saklela. Channel hi khong ani lo subscribe ve don nia. Social media link hi description lama kada boke. Like comment share lama in zoom lo shram ang u. Purani chu kumsom pathum lek ni in school now pang thoi thei tak ania. Hindu nam thabik chung kwa tanga salian ni in anu le pathil siam chu apui ve thina. Asiam chu nuamati in thil tui a hre thei viau maya mit tuam chungpon enge a ei hresang thei zelin a thianta bula chuan thil tui a hriat zia a so ve thina a parajan chu temple na thok ni in ei tur siam tu ania ei siam thiam tak ani wang chuan purani pon apa chu ngai sang thei hle in apa anga ei siam thiam tak ni chu atum ve a purani chuan a thiante ei tur pai chu ei ve thinin a tui to lo na lai chu a soi thei zela a thian nu kirthi pa a suvai po chuan talent thatak nei purani chu lo mel hriat ve in a suvai chuan makati viau maya. Purani chuan India rama safe thaberni katumasin tia hrilin amingai san anan chanchin chu asoya Purani chuan anan chu TV lama lo muve thinin Asiama tui ema wang chuan angai sang viau maya anu le pa te pon an fanu tuina chu lo hrathiam ve in an fanu suang to na chu aro pui ema wangin an pui tlim pui thei an ring lova nima sela an fanu chuan ei siama tui ema wang chuan Purani chu an en liam ve top ani bermai. Purani te hi Hindu kulmuk ni in sa reng an ei ngai lova an chung ko inzirtir na tra in sa khona lama an kalvung viau maya pa berpon an fanu chu duat vele in amang chia Asiam thiam ni tum an fanu chu a thiamang ang azirtir thina Purani pon thiam chak vele in khun le ni aliam ve zela naw pang suang to na nga tak Purani chu nula phanchang ron ni ve to in zirna lama po atluang viau maya nula pa ngai ani ve to wang chuan pasala nei mangeya a dream ti hloting chu atum ve bok. Purani chu nula pa ngai ni ve to in anu chuan pasal nei ve to mai turin aduwa. Purani ero chuan a dream ati hlotling ma chu pasal nei adu lo thuwa changin apa chuan pasal nei chu I hun ve to alo safe ro pui tak ni tur chuan ka du che ma se ei siam zel chuan sa te isiam anga yanga kan sa kho dan kalin ilakho samayang kan dana sa reng kan e ngai silo chu wang chuan business lam zirla itan le kan chung ko ta na thazo kang ti in an thrilla. Purani chuan Asiam thiam berni atum na chu thultum chuang lovin thil dang zirle chu tumna anei chuang lo ani. Purani chu a thiampa Farhan chuan ron mu in safe ro pui tak ni itum chuan hotel management lam zirla itan kong a in hong mayang ichung te wang mai in itum thul pa su ti in aron fuya. Purani chuan a thiampa fui na chu lo pomin a chung te bula chuan business lam pangzir anga insoin hotel management chu azira Asiam thiam tak ni atuma wang chuan engpo ma chon ngai se ma chon zel atum ve bok. Purani chuan Asiam chu zirtranin a chung te bula chuan business management zirang chuan a insoya nikhatsu chicken biryani siam tumin Purani chuan asiam theilova sa an ei ngai lowa wang chuan sa hrim chu ten hle in asiam theilova beidong taka ho in Asiam to hloting ni chu atan kong har sa tak ani don ti chu a hrathiama beidong taka a omlai chuan a thiampa Farhan chuan non mu in Purani chuan a beidon zia thu chu a lo hrila. Farhan chuan sa chu ten ma ta che chomea chuan a ming toy atuya lom sa e ngai lo ma la isiam thei thawa lom tem chin kher angai hleinem tia hrilin Purani chuan be se na thar aneya sa po chu siam vele in e siam lama talen na nei that ema wang chuan tem chin lo pon tui takin asiam thei zela
an boss po chuan purani theina chu lo hria in adu sak viau maya purani nu hi muslim ni in purani hian anu le pa theina nei ang chu kai kopin muslim le hindu du zong ei tur siam chu a hne to khop mai khun le ni aliama purani chuan farhan ata chung ko ei tur biryani chu siamin tuyan ti hlom viau maya ei siam thiam tak ni ma se sa le akai noi siam chu a thiam lo ve zong ania a thiam lo po tui taka a siam thei zela wang chuan purani hian a dream chu ti lo tling ve nge atum bok nikhat chu purani chuan ei siam zir le in apa chu an kempasa aron kala purani chuan apa in hre chuak mai ang ti hlavin a form chu a thak ngal vata business lampang zirang chuan omin apa chu avamuwa apa pona fanu chu ring hel thin ma se fin fiana engma nei lovin campus chu sanangin a oma purani chuan ei siam chu tran le ngalin arbop chu akhela chutia lungmuang taka awm lai chuan apa rajan chuan ron mu in purani chu aman chuaka hindu kulmuk an ni wang chuan a fanulaka chuan thinrim hle in aranga pasal nei tir mai chu thaberin a hreta ani purani pa chu arong bol puite chuan komin ifanu in kan sa khodan kalin arsa alo eya kan temple thiang hlima asiam tlak in tolo tia banin rajana chuan na achana afanu awang chuan mol pho hle in lama chuan hoa purani chuan pa chu khongai ve hle in pa ber chuan engma izir to lowang kan mol pho chun zom ma nge yin I pasal tur ka ngai tu ang ti in an hindu puitlang wal khisang reng santos chu purani pasalatan chuan an bia a santos te po chuan lo du in rajan tenen chuan anin berema purani chuan engma lo soingam lovin a bial pa po ni lo chu dam chunga ta na pa chuan nei tiratum ta ani santos le purani in nei ni tu ni in purani chuan apa ti lung nura du tolo awangin santos su nei mai antuma lungai taka om lai chuan a thiam pa farhan chuan ron mu in chenai lama asiam zir turing kalbo mai ta che ti in aron thrila purani chuan kapa poisoi ka du tolo ka dream kha chu fa ka nei chuan ka fa te ta na ni mai ti in alo dola farhan chuan voi khat chia kan piang dona I du thu sampo tingam lovin pasal I umang moti in anfuya chutia anim biak lai chuan purani piron lut thutin farhan chu tlan chu antuma ni masala pi ber chuan tlan chia dangai lo keipun katunu hi mi hlotling tak ni turing ka dualom boite I thiampa soyang khan asiam thiam ber ni turing kan in hi chu sanla I hlotling ani phot chuan I pa pon angai dam em ang cheti in anrilla purani I chuan a pi thu soi chu uluk tak angai kha in asung to na chu puitlin turin anin chu san mai atuma api nen chuan in hnem tonin a pasal ni mai tur le achung da chu tambo sanin India rama asiam thiam ber ni chu atum ta ani purani chuan an in sanin achung te lakata chu akalbowa api chuan an tunubo thu chu afa panhe na reportin rajan chu athinrim viau maya rajan chuan voice message dongin purani chuan ngai dam adila kalokir le huna chuan ilung oi ang tia tiamin rajan chu athinrim viau maya athinrim awang chuan a mobile phone chu vomdar vekin purani laka chuan alung oi lo hle ani purani chuan chenai thleng to in a thiannu kirthi omna boarding a chuan a om ve a poisa anei lo awang chuan hna zong ve ngalin hotel changkang tak pakhat Royal Colosseum a chuan chef na chu adil ve a hotela thok pakhat chuan kan ho tu pa fa pa ka mu pu yang chetia hrilin purani chuan a suin chu awa muwa asiam thiam tak ani thu hrilin an jing na tho ve chu an dila a suin chuan mamo na che kan nei lo thingtlang nula in sa umbol bak in thiam lo ti in purani chu alo nola purani chu beidong hle in hotel chu asana tumlai chuan aminga isan India rama asiam thiam ber anan chu mu in hotela athok ve ti chu a hretheya ananang chia asiam tulo ting ni chu tum ve in nala mulo ma se a beidong du big lo ani purani chu a omna boarding lama chuan kirle in
room lu amana pek theilo awang chuan an boss chuan a hnot chuaka chung khat le thian tha anei lo na hmuna chuan vak vain aril tram viau maya hreum tam tak tor ma se atuma a chian em awang chuan beidon ero alatum bik lo ani ole a thui dawa wangin part 1 le true in kathana naktuk zana part 2 karon ti chuak le don nia